Chibaivek ule Barbie and the Magic of Pegasus Marty Boyd lung le lin karon chiar le dona atop thlenga lo ngai thlatur le inrem chandan ang angamin lo share sak turin ka ngen le cheu man lai hian lalfanu mel thatak mai hi oma aming chu anika ini anika I chuan vortleng le adventure lam hi nuama ti thei ema ni khat chu anika I chuan vortleng pa azwan le in bin te zira chuti lai chuan savom no te votia khur lok hi mua chu savom no te chu han pom luma a khur lok awang chuan a minga shivara phwa ta a lalpa le lalnu chuan an fanu anika in lal in atanga vortleng na a akal chuak thin chu than ti lo hle a vortleng tora chwa chun khap sak tatlata ma se zan la ya lo ni chuan an khwa a chuan hal pwa le hal moi te halin vortlenga in ti hlimna a khomi te chuan an lo siama chu anika in a hria chuan a in siam soka a savom no te shivaranen chuan vortleng na hmuna chuan rokin an kal chuak le ta a chutia hlim taka voran tleng lai chuan doi thiamuin loka lo kala anika hne na chuan a pasal torani thuron shil tamaya lalnu le lalpa po chu sakor tolai lirin vortleng na hmun chu an lo thleng ve ngala lalpa chuan win loka hne na chuan a fanu chu hnai lo turin a shila ma se win loka chuan I fanu upazok chunga ka thil ti te khai thei ngil ta emni tu ma in ka ti tur min shil ngai lo ka du chu ka ti mai thin ti in a magic tiang chu han lek chhuaka lalnu le lalpa chu milima chan tir tamaya ani kai hne na chuan pasala min neila I chung te hi ka chwa zalenang in ngai to nan ni thum chung hun ka peng che atia ani kai chuan u naw nu nei ti reng alo la hrengai hau lova makati hle a chuti lai chuan sakor thlok thei hi wana tangina ron thlok thlathuta ani kai chu chunga chuang turin atia ani kai le shivara chu sakor thlok thei chunga chuan rang takin an chuang ta a sakor thlok thei chuan chhumlal rama thlo chho pui ta daya chhumlal rama chuan chhumlal nuan han mu a chhumlal nu chuan sakor thlok thei chu ani kai u naw nu briata I ni thu lo shila briata I chuan wen loka chu pasala nei du lo awangin wen loka thin rim chuan sakor thlok theya lo chan tira briata I chu chhumlal rama chuan in hum himna na tlan chhia hi lo ni a ti chuan chhumlal nu ho chuan win loka doi su dan tur chun soi ho ta a chhumlal nu chuan win loka doi su dan kong khata oma chu one of light an ti mai doi tiang mangin win loka doi chu sut theyani atia chu doi tiang siam chuak tur chuan lunglumit nei be seina ina chem al reng te sen lo khopa huai sen na te mangai na ten mamo ani chumi siam chwa tum chuan ani kai le briata I chu kal chuan tum ta a chhumlal nu chuan dar thi pe in min mamo huna he dar hi in ron tiri thin don nia atia ti chuan ani kai le briata I chu an kal chuak ta a thui tak pon kal thlen ma chuan an savom no te hruai chu khwara tla lut ta dai maya anni pani ani kai le briata I la chuan thanga an ok boxia chan chwa ngai nan hre si lawa ma se van nei thlak tak main tlangwal mel thatak mai ai dena hi chulai muna lo kal lai tak chu ni hlau maya ti chuan ani kai le briata I chu an tan na thang laka chuan aron chan chuak ta a ani kai chu savom no te shivara zong tur chuan khwara chuan a zuang luta vura chuan a tol thla a ma se van duai thlak tak main hring ei milian bel chuan laia taka zutla ta hlau maya an chwa wat lo chuan hring ei chuan ron ei ngei don ti a hria a ti chuan a huai sen na zong nen chwa tumina beita a bel lian taka tanga in wai chwa na tur manrua an nei boxi lawa ma se asam ton na ribbon sei tak chu phelin bel lian taka tanga wai chwa nan chuan an mangta a hring ei laka tangan tlan chwa nu chuan a u naw nu briata I te omna lama chuan tlan chhia in asam ton na ribbon manga an tlan chwa dan chu ani kai chuan a hril mol mola
briatai chuan anikai ribon ken lai le anikai san zong chu a in chen chia tia soiba ka a huai sen hle bokani ti thua soizo chia chuan ribon chu ron engin one of light doi tianga ron chang tamaya doi tiang one of light siam na man rodang lunglumit nei beisaina ina chem al reng la tur chuan lunglupo kan kal le ta a ti chuan lunglu chun la le ta a tuna chuan one of light siam chuak turin mangai na lan chua na chawan mamo to a chuti lai chuan ai de na chuan a chem chu lunglumit nei da na na cher tumin meya chuan a ro a ma se bria tai chuan alal lukhum khum chu mangjok turin a shila kanram lal lukhumania kadu in ka mangai hlea ma se trulani phot chuan mangro ti in a pe a chu mangai na wang chuan one of light magic tiang chu siam puitlini na lo om ta a an hlimin an lom hle ani one of light chu tha MTN chin nan anikai chuan keng kangin wen lo ka doi hi lo in suit sela ka unaw nu bria dai hi mishinga lo chang le se ti hi ka thin lung chung ril ber hian na du ni a han tia chu vele bria dai chu sakor thlok theya tangin mishinga lo chang le ta a alom em a ma sian lom em lai chuan win lo ka khan ni chau hun kha pe ani ti le hunan nei tlem to zia chu an han she chuak ta a man mo takin win lo ka omna lampan vat angai ti sha in chum lal nu pek dar thi khan han ti ri a chu velen chuan na turin chum lal nu chuan sakor thlok theya ron tir ta ngala chutia sakor thlok thei chunga chuangan thlo lai chuan win lo ka chu ron lang ta thuta a doi mang chuan ron beita a sakor thlok thei chunga tang chuan le yan tla ta top maya anikai thin rim lutuk chuan a one of light chu han le kangin win lo ka hiti boral la a doi zong hi sut ro ti in thua han pe a ma se engtin ma om thei ta reng lo maya anikai beidong lutuk chuan ka chung te zong chwa zalen la ti chuan pasala ka ne yang che ha ti taringot maya ma se win lo ka chuan ka du to lo che ti in one of light po chulak sakin a thlo bo pui ta dai maya ai den le bria dai chuan anikai chaw tak mai chu chumlal nu chen na a chuan an hruai ta a anikai chu ni khoshelova le reng lai chuan ai den a chuan a beng bula zoite te in tho turin a ti mol renga anikai lo har lol chuan chol man ani lo ti in ria in win lo ka be tur chuan ai den ane nan chuak dun le ta ngala ti chuan anikai le ai den ate pahni le savom no te chu win lo ka omna lampan chuan vura chuan an tol chuak le ta a win lo ka chen nan thlen chuan one of light chu vachar chuak le ta a ma se alung hlu ber kha lo tla bo ta dai maya ma se ai den a chuan lunglu mun atang khan lunglu pakhat chu man na tura om ta kin ti in a lo la chu ni in chu man turin anikai chu pe a ti chuan one of light chu an siam thale ta a anikai chuan one of light chu win lokalama chuan a keng kang le a ka khwa le ka chung te zong him nan win lo ka doi hi lo in sut ro se a han tia win lo ka po chuan a doi tiang chu ron lek kang ve boka ti chuan an doi chu an in sut ta a ma se anikai chu chak ta zoka doi zong chu lo in sut ta vek maya chu vele chuan lal nu le lal pa le khomi puite milima chang zong te chu mihring pa nga yan lo chang le ta veka chumi tuma doya sut thei chan chu huat na ni lo mangai na wang zo ka doi su ta du wang ani one of light chu huat na ni lo mangai na wang chawa man thei ani awangin ti chuan hlim takin an lal rama chuan an kir le ta a lal nu le lal pa in an fa ten mukir le chu an hlim em maya ti chuan hlim takin lal chung kwa ti chuan in mukhom le ta ni chum lal raman khosak dan zong te le win lokan do ne dan zong te chu an thei ngil ngai reng lo bokani ti khan a lo top le ta a ngai thatu zong chunga lom thu ka soya thon thudang min lo ngai thlak sak zel turin ka nge na che